tuna kan hla ron sak tur hi ka tong try na ti hla ni a phua tu hi kan zinga aron tela puzo ma za hau ani khonga in loading lock sela nitin lalpa kangai zual che min mangai tu min chandam tu kati sahia anar fau che ngai dam ro olal isu ka trong trai na tua hey ka dil fo fam ilam hai hey ani take na tu ola isu minar su la sangai lumbe karong pang che katrong try na Kathara ngak faulan karau thiang hi sa ngai nun ne ni tin zan ti ka awang che wang tu o min kham wang ro ka trong try na tua hey ka ti fo fa lam hai hey ani someday
ikyang ale chuni ni Oleh sabat sikul July tu te song in savain choli chi pai vek pule voin choli kim taka mang turin du sapna kan han sewa tin he kan sabat sikul July ziratang hian kong khat thek tala I tharau lamal somna samchak turin du sapna po kan han sewa ne oleh kan thri theu angin voina kan July zir tu he July pahni na ania kan thupui hi ombo na le helna ti ani na chang von hi kan chiar nga lange chung chu en tina turin an chunga alo thleng ani kha keini hun top lo thlen na te hi min zil na turin an ziak ani boka korin thon khat bung som chang som pakhat ani ole kan zir lai thupui chang von kha ni he kan zir tura hi enge akhil chuak deuh vek ni in kan ria a chan chu hei bible a hianin thuthung hlui kan ti mai abu chala ma hian pathianin ami ta en kol to dan te akai huai to dan te vo khana apek dan te mal som na hur dan te hriom na le har sat na mang an na an to po pathianina atran pui dan tam tak kha aziak te umai chung chu ke ni hun to patan te le hun hunga thil thleng tur tam tak lama chhon tur te hian kan en ton tur poimo tak ani wangin he tu hi aron la chuak ni in kan ria kan zirlai hi enga mo chen chu afun kim khat le in kan ria ni te chon sabat chon nuwa hian han kal ta ngal mai la man lai tang to khan lir nging lian tham le ra thak te ron thleng tu te hi mi hring ran vul te le ram sa te hian hriat lok na an nei thina ni ti in an lo soi to thina ni ti chon tu nuwa po scientist ten chu chiang zokin ron bel chiang in heng khuarel chian na kan ti lir nging te tlang kang te enge thipui rap thak tak te pon yang chu khang ron thleng tu te kha ram sa te hian an lo hrelok to thina chu an om dan phung pa ngai an hlawa an phi sek maya an ni na kha an hlo ta thina ni an ti ni abik takin heng ram sa zinga chuan sai te phei chuanin lir king ina ri lo siam niam tak mi hring beng ina kan hriat phak lo te kha an lo hre theya tin lir king in aru ka ron soi det te po kha an lo hre the ni ti en scientist te hian an lo soi ni te chon hei kan zirlaina soyang hian ogas ni som hi pathum sang hi som pakhat khan in America rama hian magnitude 5.8 laiana in lir anging vak maya na thokhat hle ni chu khati lai khan in Smithsonian Institution sahuana aransa om te chu an nun phung kha an thak na sa em maya an phili na sa ni an ti ni abik takin sahuai kan ti te phei chu kha lir nging aron thlen ma mi som chung zong kha an ram char ani an ti ni chuanin ramsa te phianin an kan hmakuna chian na lo thleng tur le enge har san na lo thleng tur kha an lo eng hel ve hle maya tin hriat lo na an nei wang khan an mang ang ve ni ti kha alo en tira ti chuan tun kar kan zirlaia po hian mi hring te ha dam taka om le thei lo kan ni chan then khat kan thlir ho do ni khang ram sa te ang chia kha ne kan hmakuna thil lo thleng tur te awanga om le thei lo kan ni na chan kha kan zir ho do na ma se ram sa te chu khuarel chian na awang te ani amor chu mi hring te chu khatiang wang khani ve to lovin Christian rin na le thu oi na ama hnen pan tu apiang te hena chol na pek atiam chu chang du tat lo suala tu to nun phung kan nei wang zo ka ni ti na sai ali suwa Christian min tana tin he ta thu thung hui huna po ro ta se khatan na thu kha lalpan atakin entir na in alo ti lok tir vek mai ni ase khamia in hadu lo iswa Christa thisena chan dam na kan ta na asiama in hadu lo te chuan thaphan na te lungai na te har sat na te kan to hian kan khur mai thina ni chu eng tiang takin nge ring tu te hi har sana kan to hianin kan lo mang an train chu eng tiang takin nge kan ta na poi ti te po tun kar zirlai kan en chhau tu te ani do ni ola hei Sunday ni zirlai hian thalera chol ha dam du lo te aron tia
kan hriat theuh angin pathian in Israel fa te kha Moses kal tlangin ai gupta ram tangin a huai chuaka ti chuanin thil mak tam tak ati saka ti chuan kum khat chet zot mai a huai to nuwa chuanin sinai tlang an thleng ta a ti chuan chu sinai tlang atang chuanin aram tiang kanan ram po kha atnai to em mai ni thleng mai tur ni to a in thret awang khan engza chiak nge an ni ti te po an in chiang nge ani amaro chu pathian du sakna le ompuina chang an ni zia tilang tu chin chia na engemaw zat mu tir an ni chung khan khang Israel mi te kha vuile vaina an nei tlap maya pathian a khan helna an la nei thau mai ne chu an helna lian tak mai pakhat chu ka chak na ani ta tat mai ne chuanin kan hriat theuh angin khang Israel mi te khanin thalera kal an ni wang khanin an ma ni eitur han in tho chua kha har sai me wangi pathianin vana tangin mana aron pe thina kal tlona pia chawle ti lo chana utla zia ani kha amaro chu Israel mi te kha an phun noina sa em mai ai ruta sabel kha an ngaya anti sa na an ka chak na kha an thunun theilo ma ti chuanin lalpa hne na temosian hne na ti chuan na takin an huita har sana tam tak an toa pathianin alo chan chua na kha thei thak khopin kha pathiana an helna awang pathiana an lung oil na kha an ka chak na bang an ron lan chua tirta ani chu ole helai hianin he julai han ka ring ro ron om lian deuh mai pakhat chu setana hian mi hring te min khem na hi kan ru aron ne na al kan lan chua tir na hi ka chak na hi lo ni deuh tlau pui zera ni ti ka ring ro ron oma tuna entianan lo soi taila lali su krista kan chandam tu nge poka he ko vela ron kal lai khan ni somli le zan somli thalera so ngein awma khata bo khanin setana khan isu krista athem na masap na chu aril tram na den chen khan he lung hi changa chantila ero ati ti na thema ni kha ma selali isu krista kha chuani mi hring hi chang chawin an nung lova pathian ka thu tin chuak chon an nung zok ani tin a chang theya amar chu ke ni mi hring te hi chu kha kan thluk na ma sa ni tlat zel maya kan thla tu te he ta evile da ma tang to in kan thluk na ma sa hi eile in ka chak na mang hian kan thin lung hi setana hian alo te tlat zel ani ti kha elai zilai tang hian ron lang the ni in ka ria ti chuanin khatianga na sak tak maya Israel mi ten Moses po an han burbuna pathian an hela an sui chet ta chia ma khan shi om ati em maya Moses ngei po kha an chunga alung ni bik lawani amar chu Moses kan enton turani na poimo tak mai pakhat chu tluk lu na tur ti tak ne na atlu ta khang zong ti tir tu hriak thi tu apathian bula chuan avui vaina chu athleng ta ti hianin engwangin nge ichia lo hi mi ti hrioma engti zia nge imit ka tun lawa heng mi pui zong phuri thi ka chunga i nga le ti in lalpa chu a har sat na le a phuri zong chu a hril ve ta ani ole lalpan ami te kai huai turin a ko ran enkol tu ten hriak min thi thina chung hriak thi te chuanin an kai hruai te khan voi tam tak an ron vole thina an thil ti diklo palte engemo har sat na an han towa ro an rel sual deuh te po khan ni ve mai thei chunga te chuanin hruai tu te ron huak le chang hi tam em maya amar chu kan enton tur poi mo te mai chu Moses chuan ama hriak thi tu ama ti tir tu kai hruai tu turata na arin chan ber pathian hne na khan a har sat na kha a thlen tlap mai ni chu ke ni poina kan enton tur ani a chan chu min a hriak min thi tu pathian na kan in kara fel phot chuan kan mi te ne na kan in kar po kha a fel don ani ti kha Moses na chiana wangin pathian hne na atulu ta ni ti kha kan hre thiam mai ome ti chuan engtin nge pathian na ron chan ta kha an wi vai na kha kan ti chuan nas tak main khatianga ai lu ta sabel an ngai an chiao vong ta ka chuan pathianin vapim na sat tak mai aron pe a ti chuanin an e teu mai a e na sa zual pui kan ti don ngen chung te phei chu ko thalawin an thi teu ani kha ti chuanin helai hian zirlai kan zirlai hian thil pakhat poi mo te mai aron sei ni in kan ria kan chia lo ka nga kan him lowa kan om le thei lowa
kan thin rim trun mai chang hian kan thin rim na chu kan thin ti rim tu dik tak ni lovin kan thin rim na tilang tu ani zok fo thin aron te ne khalai thu ka ngun te win in lo ngai tu chuan thu in kal ni om de walang kha amaro chu ngun de wa kan ngai tu chuan in thil azil so tur poi mo de om ni in kan ria ati hian en tin aron soi tai ran du fa in kara hian atira chuan kan har san na khat te ro te aron nia ani ti lung ni lo kha he ta te ro te aron ni amar chu an thup char chara atopa chuan thil ti sual te ro te atang khan aron lang chuak ta huai mai he ta mi zong zong kha an puang chuak ta nu pa in kar in nge no in thren te po aron thlen thin ani chu ti ang te che chuan Israel mi te po kha an vui le vai na aron lan chuak ti na chu an ka chak na ani nge mai amaro chu khami ma de to khan pathiana lung oi lo na le hel na an lo nei sa to kha an ka chak na mang khan an ron lan chuak ti ra ni ti hi kan zir lai na ron soi chuak tum di in kan ria ne ola ti hian in Israel fa te po kha pathian kai hruai na la ka an hela hei taki ki ni po kan film phura ngai na lai tak chu ani ti in aron soi ne he zir lai atanga kan ngai to na lo se ka do chu pathianin min kai hruai na khonga hian atopa enge min thena tum ti mai tu chang lawa kan hun ton me ke na har san na kan to awanga lo lung oi lawa lo hel mai hi a hlom nei in ka ria lalpan kan tan plan tam tak ane plan that tak nge ruak mana that tak anei hi ke ni chon kan clear phak khel do lawa a chu mi ni wang chuan khami kong kan zo na konga kan har san tam tak lo to po ni la a to po pathian min hruai thlen tur kha kan vangai tu phak tur ani ti hi he zir lai atang hian kan zir chhuwa thei ni in kan ria ani ole thole ni zir lai hian phun noi na chuan helna athlem thin ti ani a Israel faten khati no rei tak mai an wa vai to lu khan kanan ram ri khan wa thleng ta chuan chu kanan ram chu eng tinga lo lu tur nge ti le aram chan chin ta ve en thli thlai tur khan mi som le pani an tira a kan thre thewang in chung singa chuan kale pate po khanong ve ne ka zo suwa ti te po mo ti chuan en chung en thatu ten ram an en thla chan chin an lo report na chuan atira chuan enge an ahlimom em maya a chan chu pathian mi lo tiam ram nge chu alo ro pui khop maya khoi zu le phun tu luan ram ani a ti china kha chuan an la hlim tlang em maya amaro chu khang en thatu then khatten an soina chuan ma se ti khawm ta ni he ram hinduam em ma sela a chenga te hi palian tak tak lian tak tak om khau tak tak an nia an ngai chuan ke ni chu khaw kho pang chau kan nia ke ni po khảo có ang chuin min hu ni an ni chuan tia an han report khan an lawa an khu tamai ni kalepan beidong lo tur le min kai hruai tu lalpa pathian kan neya pathian chakna ring chuan kan ne dona ni tia ring hler tu te le lau thona khatte khatianga an o ka ngai thadu lawa an han ti chung po khanin ring hler tu te le lau thona khatte o ka kha achak ta zo me chu wang chuan Israel mi pui te chu pathian in lo pek to tiang ram he tu chuan an pen chuak ngam lawa an bei ngam tarawa ni a poi khop mai tro chuan ta hian hei kan zirlai hian ti na soya chol ha dam na awm lo wangin he na chang tura malam pan le o chu ai chuan tra le phun noi chuan thang zo kan ati an mani kai hoi tu lalpa pathiana khan an chol ha dam tak lo awangin lo tho nai nang khata kha pathian in lo pek tiang to ram nuam tak wa lut tur khan hoi sen na an nei lawa an mel ma te kha ne lo tura an ngai tak na kha lalpa chol na tak tak an mani kai hoi tu an nei lo awang ani ti hi a chiang em mai ni ti chuan ani chuan ti chuan enge lo thleng ta ziar kan en chuan in kalepan lalpa chunga chuan hello pot mai teu tia angen na chu ngai thadu lo mai po ni lovin lunga den an rot hia mai ni mo arab thak ni to khatianga pathian nei tu te zokin pathian chakna ringin kan kalanga kan ne nge yang anti laya laule beidunga khu de khanin heng mi te thi na khuramin nor lu an tu ne ti zokin an pu tak maya an laulu tu chuan an ma ni nor kal tu tur pathian mi te chu thiam lowa chantirin lunga den an tum ta maya lungan chara ti chuan ma se an kuta lung vom na tur an au chungin an om dala ma an tan pheya ma se an kuta lung chu leya at chi amotia are ta thuap maya
lawin an khuta a chan chu tual tha tum tu ta ruwa mana an siam chu titol turin lalpa alo in rolta lalpa chu athil ti thina engmak tak chu chum huna chuan aron thleng ta ti chuan chu mi chu hlau le khurin an oma pathian zol nei phei chuan ti hian alo ziaka diklo taka soi chom tu en thatu de chu thapa takin an bokhopa thok po thothangam lo khopin an mani puan in lampang chu an pan von mai nei ti na lo sei ni lalpa thil ti thei na ring del tu tele ama in ngat lo te tu an hlau thon na li ri alo om thrin ni ti hi achiang em mai ni hei he tun kan ring nun pan me ka po hen ani na chiang takin rong bol la ko po hen alo ni thau maya ai mi chen khat chuan en rong bol la kan pen chua don re ran te po hian en heng hi chu kan hne thei lo wang voi tam tak an lo kal to na hmun ani a kan lo cham le mai ang ti rel ru pu chuan kan kal chuan lo cham kha ani maya ama chu pathian chakna ringin tharau thiang min om puinga ne na chu kan chang nge yang ti tu te ero chu ro pui takin pathian a chol moi le mai thin ni ami mal nu da thleng po hian alo ni ani ti hi achiang maya kan thi sen zoom zam sual ina abom kha tak mai kha ngam lo ka tha chuan ka taksa hena to puang ti ngai dan nei tu te chu khatiang ang khan an mani sual om reng le hlau thona khan an khat changa engtika ma kha sual kha an tha thei lo rin ni ama ro chu isu krista chakna ring chunga isu krista thi sen hi ka ta na luang to a kei chuan ka bei do na lali isu kristan min puyang ti tu te nu na hian isu krista aron puang chok le nge thin ni ti he as your life tang point kan zil chuak the ni in ka ria apoi ber me chu phun noi na kan leya pathian ina min om pui lo awang hianin ato ba chuan thi na alo thlen thini kan tan arab thak em me chu wang chuan in phun noi na om lo thina turin min tlan tu min kai hruai tu min mai em tu pathian hi kan rin ngam apoi mo ni ti hi kan hriat non fo hi atul le ni in kan hria ani ole numbers bung song pati chang khata tanga chang tum kan sia chuan miriam le arona kha mosia chunga khan an vui vaya an helani ti kan hria ni helaya an pahnia an helna an lan chuat tir dana hi chu mosia in midian mi kusmi zipori nupuya aneya wang khan israel mi ni lo nam dang khatianga anan nei kha an lung ni lo na lan chuat tir nan an pangani amero chu miriam le arona kha an lung ni lo na cham tak zo ka chu khami khani lo win pathian in mosia kal tlanga thu aron hriat tir thin kha kaini chunga po hian pathian chuan thu aron soi ve thei lo bem ni ti in mosia din hun kha an it si ka wanga kha hel na karon chuak ani zok ani ti in kan zirla hian a soi ni ti chuan en khatianga mosia din hun kha mi pui khan an dem ron na sabok sia tin an hoya thok a thachang dol tu miriam le aron te hial po kha an chunga khan an lung ni lo ta ka chuan lalpa hne na khan a vui kan ti to kha engwangin nge ichia roi mi ti hrioma eng ti zia nge imit ka tlun lova heng mi zong phur thinga te ka chunga i nga ati chana chulal pan ti hian aron thlen ta a i phur hi ari ma mi noi tel fe mai khatianga i en kol i thachang dol tu tan le nangma tranpui tu turatan upa som le pasari thang chho ti in a rilta ti chuan upa som le pasari an than chua to nuwa phei chuan miriam le aron te khan an tin mun kha atleu le zual ni te po khan an ngai ni me the ti khan an hel na kha an su na sa le zual ni te pon alanga ni ole en tin nge chu hel na a chuan pathian aron in rol ti kha han en lok taila hei numbers bung song pal ni chang lia tra kan sia chuan en khatianga miriam le arona mosia chunga a helani ti pathian in hriat khanin alung ni lo em maya ti chuanin an ni chu aron bia a in biak na puan ina lo kalula in pathumin ron kalula ti in aron hril tut me ti chuan pathian chu a chhum ding a ron kalin biak ina chuanin biak in kongka a chuan aron ding ta ti chuan miriam le arona chu ko hangin mosia chung chang chu ti hian asoi ta a ka chung ko thu zong a chuan arin omani ani nen zong tongka in thuruk omlovin tlang takin kanin bia
lalpa mel po buang ti in mosia chu a chia lo mosia chu aron chan ta ni chu ti chuan a thin chu ron urta a miriam chu ron var chuak ta fek a phara bom kha kha lo ni ta ringot maya chu tianga an chunga pathian thin ona ron lan ta ka chuan arona chu mosia hena kal halin heng pathian laka kan vui na zong zong te kan ti sual zong zong te khoi takin kan chunga thleng su se lalpa chu min dir pui ro ti an ngen ta ti chuan mosia ka pathat tak ani wangin an tan khang pathian hena adil pui le ta a ti chuan in atoi zong in soi te la miriam polo dam le ta ni ti kan riani ole khalai zirlai atanga kan ril ro lo om se kan du le chu pathian ina ria ka thi te ami te kai khoi tu tura a ruat chhuat te reng reng hi mi fel fam kim tin lo na engma nei lo mi thafam kim an ni ngai chung lo wa nei ti hi kan ria ta poi mo le ma mo sia po kha pathian na kau tir khanin a chak lo na te a fel lo na te a thin lo na ama om ang zong song kha apuang chok vela pathian kha a hril veka ni khati chung chung khan lal pan ria ka thi a Israel mi ami te huai chok tur khan a tir thobani chu tiang che chuanin tun huna po hian ko khan en kol tu tur te pathian ina arwat chua huai tu tura pathian ina ria ka thi te zong song po hi fel lo na tin lo na tam tak an nei veng ti kan na chung te an ye wang chuan an tin lo na le an fel lo na an ti sual pal kha vako ka hel phana na mang lo wa an ta na the to pa kan tong tra hen ke mani tan pon tharau lamal som na lo mi zok thrin ni di hi kanin en fia ta na poi mo le in ka ria chutin lova kan kher chuan kan tharau nun hi alo nge tel zok ke mani tan hen alo poi thrin ni ti po hi kan riat a poi mo le in ka ria ni tin chu ti rual chuan hruai tu tin hun poi mo zia lalpa riat thi to ten kan film khura poi mo zia te po hi kanin en non ve na tura tan pon he zir lai hi a poi mo le in ka ria mi pa ngai chung lam kan ni na te lalpa en big le mi pui te na po min clear big kan ni na hi kan len chua po a poi mo em bo kan ni ti kha kan hria thiam a poi mo in ka ria tin a poi mo pera chuan kai hruai te le hruai tu te hi in pum khat tak a pathian tu dan anga zai khat a luang za a thuoi tak le pathian tu dan ang tak kan luan ho zel hi a poi mo lai berani ti kha kan ria chu tiang ni lawa in mel mak na le in hel na te alo chua hi chuan pathian mi te kan mol pho le mai thina chu atur tu chu keima ni pok kha kan ni thina ni ti te ezir lai hian min zir chua pui the ni in kan ria ani ole mi lai ni zir lai hian in ngin sak tu chan chin kan hu ani kan hriat thau angin lalpa mi Israel mi te kha an lu em mai an suat em mai lalpa ngeng kha chun ve ni ta ka chuan chuan mo sian hena heng mi te an lu le mai chu wang chuan kat ti boral na nak ma tan hian zero pui tak mai ka din chuak le do ni ti in mo sia chuan hriat ta ni amar chu mo sia chuan chu alo pom bi khop lo mai lalpa hena chuan lalpa ai gu ta mi ten an shere le bonge heng pui te zina ta hi e chir ti thena mak takin e huai chuaka chuna chum bi ni huaya zana me ali e huai boka chuanin heng pui te hi ti lum pia chuan i hming phan na tu chuan lalpa chuan heng ami te hi che cham me wa lo tiam to arama chuan a huai the lo wange a ti ru ta ta ni ti in i chan chin chu che takin an sei da nge ti in khongai takin he hi tum hi chu ti ho thing suam che ti in angen saktan e kan zir lai a hian ti hian sia mo sian Israel mi te angen sak na kha lali suwa Kristan zir tir te she om to na zong suma po atong prai sak thi don ni ti kha alo en tir lo ka ni ti na sai ole khalai a khanin mo sian na lo pui ka ti em mai su ma ni din hua lo in ka tai la khati kum lai khang lo om ve tai la mo ho sian din hua khang lo in ka ve tai la lalpan if way te ho an lu se it huan oi du bok si la ba thu wa te an om du ngai bok si la ka ti bo na na ma tong hen zero pui tak ka din so la ni ka se lalpa mi ban soi moi tak em ka pan long tak em ti jam lo takin kan lo kum ma yang ka ti te du lo om du bok mai amo chu mo sia chuan apathian muan thau na tu kha ngai tu theng ma ya chu min than na ai po kan ada ka sak so ka wangin kham thil kha lalpa he na chuan theng lo tu rin adil sak na
ngặt tu này chứ ông sẽ chuẩn à rồi cuối nó ai chuẩn bật thiên những chuyện nó kiểu khác ang hãy của rồi thì nào đấy chứ chuẩn lâu còn ăn nhiều nó chứ ang hãy khác sắc các suy à chiếu thị cùng chứ ăn thêm lệ cả nó ang hãy đắp lệ cả à mà rồi chứ lâu qua chuẩn chung được chung hãy đóng mà sẽ ăn chiếu thị sửa ra chuẩn xem thấu ang hãy cả thì chuẩn cái em cô làm ăn bao rồi chứ cái nào ram chú hiền đi tới hiền anh hiền rồi thà lẽ là sống cũng lệ có riết anh phá vài anh anh khi mang tuột xuân phát cái chỗ bên anh đủตัวnày thì nó sẽ làm anh ấy làm có lẽ hay gì à bây giờ em nó chú là lý số Christa nó ta cần ông phốt để lớp phát thú các cô rồi phát cần phá đồ sân thế gian Yesus Christa mình suy quy tu cần này anh em mình suy quy ngày đầm cần đi là mình lâu mai đầm để chuyện này anh mai rồi chú cần xuân mong hệ để mình phim là có những cái tổ hi lâu mai dễ chuyện này thì hệ cái suy việc cái này cái suy số khác với một này cái gì lâu đó thì ra bộ mình nuôi đi về để xem đi lâu đi về này anh chị em bây giờ này cái thằng mong khá này lâu còn áp xem củaทุกอันถึงไปก็ช่วงไงดำอดีละแล้วปันไงดำเจียงกดใหม่อามาเราจะอาชีพที่ส่วนละอาฝกมังอันรู้สึกอ๋อตักมังอันตักกินอาชีพที่ส่วนละค่ะอาชีพอารมณ์เล็กเข้าไปนี่จุดที่อันเจ้าชนมองเสียคุณไล่มีเสียมีแต่ตัวค่ะอาชีพที่ส่วนละอันรู้ละเข้าไปที่ไงดำมาเสียละก็เตียงกันอาชีพอะไรเนี่ยนี่พอที่จุดนี้จะไล่กันรู้ว่ามันทำแบบนี้แล้วตอนนั้นกันอยู่เลยสุดแล้วป้ากับโบสันเป็นโบสันว่าโบสันชิงที่หิมแล้ววะนี่ตีเฮียนี่โอ้แล้วลิซูคริสตัลแล้วก็อมที่หิมเราตักสิบนี่ตีเฮียวันนี้เห็นกันเครียดไปหมดเลยมาอย่างอิสราเอลมีที่โดยเจ็บแล้วก็อมเราว่าลิซูคริสตัลกันเลี้ยงปีอะอัมมามั่งไหนนั่นเองนะเฮ้กันนั่นพังกันปั้นที่apa mo van kanan bang kan pan hi apa mo ni ti min ze tu ni chu ni ko ma chu tu ma hi ti kan peng lo bang ti te pon he ze lai tang hian kan zel chuat the o me ole adot le hian rin na nge ngai ruat na zok ti aum le hi kan zel lai hian thaler Israel fate an wa vai na le isu lo kal le ba lo ka pathian mi te nun dana hian engthil nge engthil in angte nge kan hu le ti in zona aron siama kan thriat tha bangin Israel mi te ka chu thale tak taka rei tak an wak vai nei ti kan thria ni ti chuan chu thale Israel mi te thale an wa vai na chuan tung lai mi te a hian in enge aron ko veng ti kha zona aron am ta ai kan zir lai na soi dan chuan in tun lai khona kan wa vai na thale ni ve ta chu chan chin thar mak tak tak ron thleng zut zut te thu thin thok tak tak lo thleng zut zut thin te le to pin tai om lova thil mu nom le nom chen te sang chang in min hual fel reng mai te hi wa vai na thale ra kan om zia ti chiang tu ani ti na soi ni he tianga nge wa vai na thale ra kan om reng chung si hianin man lai Israel mi te ang mai khan thamuan na le chol ha dam na zongin kan man hela ama ero chu kan zon dana diklova kan zon na mun po adik silo tin ang soi ni ani thevia wina ni no mani mitam tak chuan he wa vai na thale ra hian ha chol na mo thamuan na dik tak zon kha kan tum tak lo thina thamuan na ringot kan zona amar chu adik tak a khan kan wa theng phalo thrin ni te po hian alanga po ya me mani ola ti hianin Israel mi te kha nichina kan soi zirlai masalama te kan soi to ang khanin kum som thum le pare chung lai mai pathian in khatinga wak vaya thi tura an han nu chia tur an han hriat khan an ngai ngam ngam lova hri om an ti ve em mai ni he ti hianin han sia taila chu ti chuan zing taka chu thu an hriat chuan an thawa tlang chi pa an han chawa ngai te hei kan lo kale lalpan min tiam na huna chuan kan kalange kan lo ti sual ta ani an ti a mo amara chu mosian ti hian a chang ri mui ngil na ani lawang ti khreng chung sin engwangin nge lalpa thu pe chu in bo chiat ni in zinga lalpa chu a cheng si lova
chu wang chuan in kal su in ma hian amalek kho le kanan ho an oma an ni chuan an khan dein an lo ti lum palang cheu ti in mosia chuan thuron lo pe ani amar chu khang mi te khan lalpa rin na tak taka an to lawa an ngai ruat na no ba lalpa chuan min la pui thawang ti ngai ruat na an nei mang chuan an kal lui ta zel thawa amaro chu khan khata khanin lalpa pathian bom le mosia chu bu ka tang khan an chuak fe lawani ti chuanin mosia soi ang tak khan in zinga pathian si lawa ti na soya pathian lo tan na chu melma amale khole kanan ho khan an ron chuka an ron beita horma thleng khan an uma mitang tak an voluma an thadani ti kan riani arab thak em mai ni ola ti chuanin ta hianin ei kan zirlai hian tian an soilia ngai ruat na anga kalngot thi chu a hau tak le a thi na a thlem nge thina ti rin na ni lawa ngai ruat na ang kalawang khan thi na a thleng ta launa eng yemo kan nei wang hian rin thil thu kalngot mai hi ol le maya chu tianga thil engemo kan lo tlat awang chuan an nuwa kan in chir le na thulu kan siam pha fo thina ron ti ani pathian puina chang to lo ngai ruat na kal tu na hi chuanin hlau tu ri lo tam em maya e kan ril ro lo mai tu akarin chu thil pakhat tu lai la em mai sakol chungchang te po hi ania kan hlau em ni sakol ni na tak wa khiat tum si lo khan enge kan hlau sati arwat maya tin a fin fiana tak le sakolina engtin nge keimani ring tu te men ron hai sakdan tu te le chumi laka chuan engtin nge kan lo in hum him thenga rin na chak tak kan yang ti ngai tu la ven khovel thila tang kan han zero vel thin ta amara chu chuanin thammuana tak men pe sei si lawa hlau tur kha kan nga pha te em maya engkim mai kan hlau ti mai tur khopin rin na khonga khan kan kal peng ta thina apoi em mai chu a chan bul pui ber chu pathian rin na le he thammuana tak kan zon na hun adik lo awangin khovel lama tang kan zero awangin ti te poyen kan soi thei me chuan hei adot le hian an kal le lokil toy te in Israel mi te kha an sual ti awang khan an in chial hle ni in alang na an lungai na chan tak ero chu thu oi lo an ni ti ain hrian na an nei awang ni lovin an thil sual ti in hong thalo an nei wang zo kan ni ti ron sei hetiang mi hi mi tam tak kan ve thei do ni in alang tlat maya sual tak wa huat na le pathian poi kan soi na awanga in china ni lawa sual kan ti a hong le tuar hlawa wanga in chiam ni taka hi ve thei fo trina khang kha Israel mi te din monang che kha ane velani ola to na pera tana kan chiam le du chu khongai na kan chan thena tura kan ti ve tu te ti du der silawa pathian du sakna don lo tum ve ngo thirin na ani lawa rin na dik tak chu pathian le khathu athu tiam te le pathian in ti tura men thirte ti na hian a in at zo kani ti na sei rin na tak kan chuan engting ti ka zona bu som pali chang som panga khan min mangai chuan ka thu pe te a zo mang zakopa bum dia po asei kha rin na chu thil ti te lo chuan thi ani ti na sei khang kan zir lai kan zir to zong zong Israel mi te na ta kan zir chua tu pa mo tak mai chu rin na takin an kal lova rin na tak an kal lo wang pathian thu pe zom na khan an thei lovani chumi chuan hlau thon le thabar na mang ana tam zo a thlen thin ani ke ni na kan heng zir lai poimo tak ka tanga kan zir chua tu hun ami te ta na zir lai poimo tak pathian ni na a hre tura min du chu kan ma hun buai na ra tak kan ma chuan tu ra te har sana le mang ano lom tu ra te hian in ha na dik tak rin chan tu dik tak lalpa kan rin chan na kan nga theina tu ra tan heng zir lai poimo tak te hi min pe ani ti hre chungin kan ma khuna har sana mang anna kan to khuna po pathian ne na poisen taka kan do theina tu rin vonia kan zir lai zong te kha kan safai tan lal pan mal min som sak prose amen
thonin ka pea tui nung lui chu kan ne na o man lovi a thonin ka pea in tha rau dam na ania tu po cross vua min zui tu chu zol ha dam na ka pe zelanga gay man ka chom san sa ka cheu in ta cross to dam na ani to cross to pomin ka wan zela ta from dai real ka chan ma lo chua ta lo vin ka wan kan zela ma lalu kum lu chu ka la chana in pum pe